Pasal thadar nuka bungkuana ziak tu Jacob tualot kan nuk theng thak tong chumole tuna chuan an semna ain chandon chauzunia an poikhoi poizia an hrian meu chuan mihring taksa in na ator thei zong zong tuar kimin thi an ngen ruai to mai don ani alo ti ve bok heti mek lai hian muang nuam tlangwal tele chong tui lungdai tlangwal te poin an lal te hnu chu an ron chui ve zela tlanga pa po tuna tak chuan ati sual in hra chuakin mei chetra bel tak ang shimin lal in hnuaya atrap tamai ti thei dang nei hek lo le amit tui te chuan khomi pui te achunga an thin rim nala kata a chan chuak thein aring po ni ma na le lal kai ruma le ngur khuma ka phlaya te chu an ron har chuak ve ta kan hrian mai pallo nan kai ruma hi lal ngur khuma fa mingko ani lal ngur khuma chuan tu te nge in ni ti a zotin a zo na chu ama ve po chuan chan le ta be sei ran lo ti hriat takin an mani man tu te chu amel dun rala dar no ka po bel manga kai to lo a chan chin soi tu te kha chuan bel mang a kai ni in an soya lal ka phlaya po hian a hrelovani kai ruma thung chuan chiang takin hrelo ma sela rin hlelero anei ti a hrian mai dar no ka chuan ti khan nau sen ang maya thu oi khan lo amula chu chuan indam hun chung a po sei ba ka nuam sataka in thi theina kong a hong zau deuh mai the sin lo ti in lal te po chuan engma an soi to lo ni ma sela heng lal te hian an mani man tu te hi an hre chiang tok lovani an tlangwal ten an ron man thuai tura an ngaya tuna an ommek na mun po hi an hrelo ti a chiang mai tin zan kalta maya man an ni ti in hreve nge in an mani man tu te hian dailung khua an hnai to hle ti an hrelo shim ani kong pa ngaya kaldon sela ninga chuang zet kalani a chuti maya an thlen chu an ring lovani dar no ka chuan tuk thuan po chu siam kep ve mai in chung lal te ero an in du lar kho mai sarep tui nai tak te po chu an ei du talo chuero an in chhir na thlen tu alani don ti re ngan hrelo dar no ka le thonga ero bar kham thua in thonga chuan nui ru pa in khuwa kan thlen hun chu in nuam sadon lo te nia kan tlangwal za chuang turma in ron thatania khomi te hian eng ti kong ma in nang ni amazing hlap tu te hi an ngai dam don lo cheu ti chu in hrethiam ve mayang chu mo tun hun hi in chabar nunun ber po ani mai thei ti in hreder silo ti ala nu ru pa in vaibel zu asiam le a dar no ka chuan lalngur khu ma chu pan na in pasal tha sang sa tai sengayem a han ti ya lalngur khu ma po chu phuzukin senga ye itan engeni lo ti thua in atong po aba nuai ti a hriat thei dar no ka thung chuan ani kha ka pa kangai em thin ani kha ani kha irem ruat na wanga thi ani ti hi ka hriat lo I lo ring ani chuan I hriat lo na ve chuan mit thi kholama a hruai thleng nge yang che ti mukin a tho thura chung lalte an phuar na po chu bi fia zungin a tron nget sau bo anin pe hnuwa ero an tuk thuan bar na mun chu an chua san le ta choma chung an kal ngat hnuwa ero dailung ram chung po chu anin chirlut ta an kal thui zela reilova dailung khua po chu alo lang ta uara chuta zetero chung lal pathum te chu mengko kokin ka playa chuan eng tin nga ni thei ti na meng phok hle a ani chau chu mak ti tu anom lo thonga chu lo in rol thua in lal pathum zet an lal ina an om khom lai nge in kan pani chau hian eng buaina ma tok lovin hei chen kan ru chuak thei chau ti hria ula min lo ngai nep dewani le in thu
tu na hei khua kan thlenga ruai chu ni ta soi du te in la nei vem zo big po nei shan lo chuan a han ti a ngur khu ma chuan kan tlangwa te an ron thok chuak le ngai do na an thin rim na in lo phur nga ma nu in du du chu kan chunga in ti theye ni ma sela in ar pachan lai ani se rengin ke ni po in lalin min lo that kher lo mai thei nang ni pani ero in nuam savak don lo ti kha lo chiang phot ula ti na lo chang let ve ta saka kho chung po chu lu thuain mi pui mu tur anom mai lo an kal thui zel ta ka ero lal mual an chuang kai ta chuta ero mi pui an lo om khom vek chu lo ni in mi pui te po chuan kong an lo kian sapa laltin dola chuan thua lo soi me ni turani ani po chungoi datin anui ta huwa laltin dola chuan khala katlangwal pani ten misual pathum anron mane lo ti in dar no ka te po chuan lal om na kiang chu an hruai thlenga chuta mi pui kara chuan tol lut vele ma in laltin dola chuan heng mi te hi eng tia sem nge in du a han tia mi pui te chuan thiro se lo ti in thren khat thung chuan se chain kan chai hlum thak turani lalpa kan kutamin hlan chhong ro an ron ti ve bok laltin dola thung chuan ti khan lo vatin dar phot ula tin an ni hilalan ni miau maya an chung thu po kan rel tur anga yang poimo ero kan in sil sele don nia atia in chung lama chuan an lut ta zoka khotual tlangwal ra rama chuak velo te po chuan chung lal pathum te chu ron pot nokin lal in chunga chuan an nor luta khon bol te po chu lokim trapin dar nokale thonga po lalin a ko miawa in chung lam pan chuan an lut vele ta ani lalngur khuma chuan a pia lal tin dola hundang po a alo mu fo to thin that chian mel farana bang ngenga lo thu on duai chu thlek wangin lalle lal chuan thu kan soi ho turani don lom ni atia laltin dola ero nui sukin katlang falza aya tamma tur that tu le amazing lap tu ke chuan lala ka chir velo chati khalo sha masala ka khomi puita du dan angin in thinge don ti po ilo sha don nia chuti rualin nuam satak chuan in thilovang in poi khoi ta khi anamai lo em khera poin lati don chau ti kha lo sha phot mai te ati ta zoka kon bol man ku nga chuan afa pathi na chu ala tur hle ti hriat takin keiman ku nga sapui me chai ngam hian ka fa pa te thina lu ka su na sin mi pamita tang hian mi tu lo chuak ve theni ti ka hriat pha chuero itor tur ngai tu in ala ne phle ta ve ang lo ti mukin kon bol dang te po chuan an ron tu ni clear dailung khuwa hian mi pa an tama wangin an tlangwal za ve aya tamma an ladama chu chuan din chuale na konga po kori atu hle nge yang lalka phle churon tong chuak vele in lal chunga kutin thanga mangmo ti pain lal tin dola chu chila han cha kum thota lal tin dola chuan zoi muanga a hmaya chilkai a hui fai paina ding chuaka kapasal thadar nokale thonga te kha lo nai te u lal niala in ria ka pleya hi kathing kung zara khuan leisilo van silovin lo zu khai te u mangang tak a khongai min dil ma zong chu in khai reng don nia atia dar nokale thonga po chu chuak zui mai in ka pleya chu an po chuak dora ka pleya thung chuan theilo hian dola i thara chu an chedongin omol se khongai kadil ngai lo chea kadil chatuan bok lovang che katlangwal huai sen an ron lang har to lovang lo ti in lalngur khuma ero lalfing ti taka afapa chu amel zau zafa in suma hunani ti zaizira shil molin kai ruma po ain sum theiri view mai laltin dola bok chuan heng lal pani te hi phuar hlom ula mual lai taka khuan zuk da ro atilea
Tlangau pa chuan lalpa nisan vatur rei du don ve an thi pha hial thei bok lo ti ve bokin lal chuan an dam chuak zo lo ta ani le an tor chel lo luata ani dona an thi le dam in kar chu an kuta ngei omri ro se tu ma in kutin lo thak tur ani lo atia dar no ka chuan lalpa soi hun ani em ka shelo keile ka thiana hi hun enge mo chen chu khuwa kan chu asan angai don ani mi mal thila ani dona ti hian kan ina kan ki ranga kapa te po an din hun kan hre photanga ti chuan kan suak le mayang kan lo ti deu ti in lal tin do la po chuan tu na chuan in pa te ai in o tak tak to don ti na nia kapa sal tha te in ni tong kain nga na te in ni ti sia in reilo thei ang ber hun in va mang don nia ati vele a dar no kale thong a po chu chuak zui mai in an in lam ve an pan ta nga la pasal tha khan zaka pa chuan hliama tur miawa dar no ka po apa te in lama chuan lut ma sa in chunga han lu tero khan zaka pa chuan hlim sar le chuang ti hriat takin ka fa pa ilo hota mo ka chuang hle mai che thenom te ka atangin kalo hre to a in na tlin takin in ron thok chu kalom hle mai tin dar no ka po chuan apa ban chu achel saka kapa dam takin lo omro mun pakhata ga chu alo ka nga ya chulai huna chuan tu nge kani chia po ka fa hre thei mai the sin chulai huna chuan kal tura hriat tir kani to a ka zom nge yangai don ani felfai takati in pasal tha khan zaka pa fa pa classic tum nga vel zet mang ve to po chuan a u chu ron pan thu in aron ku thu ka dar no ka po chuan taite inu thu lo oila pasal tha ro pui takila ni nge yang ti in pasal tha khan zaka pa te in lam po chu a chu asanta ani anina thlen nuwa a far nu te chuan hlim takalo chonin anu po chu a thlamuan mel hle a chuti rualin dar no ka thu sei chuan ati hlau thong ti a mela chuan a chiar thei ani pi hau dang hian dar no ka ma hun tur hi a hre chianga pasal thanun kong zo turin du viu ma sela a huna thlen ta ka chuan adu lo bera atang le to ti po a hriat thei ni ma sela dan mi ani lo ti hrethiamin an chuan a renga fim khur turin a hril ta zoka a farnu te po chuan ron kir le thuai tur a hril ve molin an nu trapa tel lo chuan za an kai lo zia te lo hril ve bokin an mi pakol chun ani miau maya an ui po hi a om hlia ni karlova thong a po chu ron lang hlolin in pe to chuan kan chung mai don em ni aron tia dar no ka farnu a u than sangi chuan thong a chu mel ralin in vahman mo em ve alo ti thua ya thong a thung chuan mit tuinen min ui bet mala iti tak takani ti coloring lel thowang lo ti in anui zui hua than sangi thung chuan om zanai fe hian thong a chu amel le ral thina than sangi hinula mel tha em mai lalkai ruma poin anu pui thang na athan nge kha ania ache zok lovang ti chu a hriat chian hle o me thonga hian than sangi mel dan hi a hai lo ani lo ani aina upa zok ti po hre tho ma sela athin lungkil khata chuan anar chuang ha lo ni ma sela thonga hi alan dan hi ani na ani vek big lova mangai na lama chuan adu uluk hle a tin arol thar chua lima angai nat ber mai an kho chua san to tu lal niangi la ka chuan alo pong rin om mol ve to mai ani dan no ka chuan than chingi te kan to koi lok don nia ti in anin po chu an chua san ta a fei pani kengin mau zum engemoza ai pa chuan da in an kal zela than chingi po chu in chunga chuan lo omin anu tra te thina chuan a hong ve hle ti a mela chuan a hriat thei dar no ka mu chu a adam huai ni miang thalel ti hriat tak mel hian alo mel wanga
dar no ka chuan pan na in midangero mani buaya anlo buai hloma wangin pon lama chuan anin zui chuak le ta zoka dar no ka chuan chingpui khoya emo ka chua angai le dona karon kirle huntur ka helo karon kirle ma chu pasal lo nei mai lo la ti nom zenei tak hian na han mel zafa than chingi po chuan nie kalau ngak reng che nang lo pasal nei katum hlei nem kan nau pan lai atang to in ka pasalini don ti ka sadai to lo ti vele in dar no ka ero aphuzuka engtin nei hriat chu ti na zot zui renga chingpui po chuan mola idula ka pen main kal toro hei in leng kan nei le to don ani mel hi sola nu thuami ta thian ho po anron lan le to so an kamatam ze kania kal thuai ro ti in chung lama chuan alu san ta zoka chingpui churon le hoin dar no katero mutur anlo om tolo a hoi kual vel chiama muero anei lem hleilova dar no ka thung chuan an pia thingku nga tangalo thlir rengin athil mu chuan alunga dumani ti po chiang takina hriat thei dayan thlen nuwa thonga chuan koikonge kan zo masak don tia dar no ka chu melle rul thinin dar no ka thung chuan ele imu mangkha adik nge yem kan fin fia masang chule kim chang takin han soi to lamole atita zoka thonga po chuan mumang te hi atu ka hian theihila ol viawa nima sela kha ka mumang kha chu hei zan ni la ya zonin kamang to ni anni kha kamu om kala re haulo mun mak ta ka hian an lo ta ngani atia asoi chun zom le ma in dar no ka chu alo in rola engzan nge anni anam na mun chu ila se theyem ti ina zota thonga chu ding tatin katin min lo pot cha to su ka thengil ma in hriati du ni lom ni tia dar no ka mel rulin dar no ka thung chuan soi thuero alo ti ve bok thonga po chun soi chun zom vele main mi papani anni chu ka u naw ten ni in hre to sa ang main kan omani ka hre thiam chi alo mumang mai ma ni sela atak ang chiani atile a mu van lain a hruai na kong chu zo zelin chu mu van lai chuan dar no ka thin lunga thu aron soile tatlat mai thonga chu ding thuta dar no ka lam hoi pain ngoilok te ka mu velo kan kianga hian a omem ni soi thuete imit menga in thak da izel ka hriat velo enge om atia dar no ka po chuan mu van lai chu in lan turin ativeta chuta ero thonga po chuan an malu ka mu van lai lian thaem em mai chu mu ve in dar no ka bok chuan mi pakhat kan kalkonga hian kan tok don ani chuan doya thiamani ome kan ta nala poimo don timin hrilani a han tia thonga po chuan khala nang sawa kha lepeka chuan kan pani hriat tur zelin thu soi toro tin thu a han pe ve ngot peka mu van lai chu la thlok reng chung si hian thonga lam chu aron hoi pheya pasal tha dar no ka hi be seina ani puitu turini a thu zo mang che eron tin athin lungchung rila zok chuan thu aron soi ni mai hian asia thonga po chuan chu mu van lai a han en chiang zet chu atirila fanin a hlau ta hle zoka dar no ka ero lo nui main du tok teu kan kalna la thamsi tin man mo tak chuan an kal zela ni hi tha zetan thangta buaina engma an la tok lo sare pero an du aya tamma an nei to an ei seng me lo chuani ni zetan kal to tlai lama chuan kong peng thuam lo om po chu an mu theita chulayan pelle ma chi chuan an mani tok zongin nula mel thatak pakhat hi aron kala dar no ka te thian dun po chuan makan ti hle ti an mela chuan a hriat thei ome
an mani chu alaron pan ta de udewa chu nula mel tha em mai mishing po ani ve kherdonem ni ti tur ang mel pu chuan nang hidar no ka iniem aron tia thong a thung chuan a ming pui khoya molaya an lo om ve te ni ngut lo chuan I mu kha chu dar no ka nge ya ni e alo tia chu nula thung chuan thonga lo ngoi lok ta che I thiana hi kan be fal lo ka nge ti na hruai sang ta da ya thonga ero alungoi chi alo mel hle dar no ka chuan nula khoilam mi nge ini ti le eng tin nge ka mi nge hriat ti a zotin chu nula po chu amel renga nula chuan zol du mi ka ni e I ming hi chu ipian ma havin ka hretoni ipian ngei angai tak chan po kala hril don chenia tuna ero kan kalna tur lam kong kan zo photangai ti in mu van lai chu engemo hril ni mai hian a phun sup supa ti chuan an kong chu thlakin an kal ta ngalani thonga po chu an chu nula ming chu hrethuwa in zol varin I om zo takini khamole lo ti in aron fiam zau renga zol dumi ero athu takle thum thui moi tok takan kalle nuwa lungpuk pakhat thlengin chulai hmuna chuan an chaw taria zanria tur buat sai zungin an pe thuaya an bar zui mai bo an bar kham lama ero me che hual chuan an thu khom far hloma ruwa atlacher reng bok nen kolum lutuk po chu adai ruya meilumai po chu anuam ta phian bok dar no ka chuana thin lungaria reng thin chu hanzot le in kapian tur thu nen lam ilo hriat ta ka chuan thildang po isenwal tura kangai ti in zona mit meng ti hairul lovin zol du mi chu azot le ta a zol du mi chuan imu manga imu tak ipa nangma hring tu che kha hun rei tak liam ta a he mi hring te khovela lo piang to ni a nangma ang chi hian ani po kha apian tur thu zol nei then khatin an lo soilok to ni ani chuan mi hring te khovela heng huai rim che mel che hole khuawang la si te lo in rol ve chen hi aron ti top ta ani eng thil siam ma sa te hi an om nge ya imit chuan ila mulo poni ma na chuti rualin inu pum chunga tangin I chuak ani ti hriat chian tluk zatin an om nge ya ni ti I hra chiang tur ani ipa kha pasal tha huai sen tak ni in huai la si le khuawang thil siam ma sa te zong chunga leng ani tu mai nan ngam lova ani khan a thei to palo chua to ni ni ma sala thil poi tak pakhat kan zawaya kan lo hriat hau lo thila oma ipa khan heng khuawang la sile huai ho khovel mishing te nena in kalpona hun zong a khar veka hring hlei doi a cham hialani ni ma sela kha doi chaklu tu khan thil dang ngong anei tlat maya chuchunang hian ichin fel angai donani atia dar no ka chuan kapa hiala damem hun rei takami to ni si engtin nge ke hi afapa kani thei ti ina zot le a zol du mi chuan nangi pian theinan hian ani chu hring mi te hna ko kir le ani chu pasal tha ani rualin doi thiam ro pui berani a ina a hi chuan doi thiam apoi mo velova chuti rualin he na thok tura poi mo zong chu inei vek thum atile ta zela thonga chu lo in rol vel in wai dar no ka hi apa doi thiam ani chuan ani po hi doi thiam ani ve iti nai lo mo ti na lo khisunga zol du mi thung chuan doi thiam te thil ti theina hi thisena in hlan chhon thei ani ve lo thlan chuan ni zok dar no ka hian eng doi ma nei lo ama theina omero ani na taka chuan apa sarzo na aya ro pui zok turani doya mang thei velo chuti rualin eng doi main atina ve thei lo bokang alo tia thonga chu lo in rol vele in doi thiam te mai lo nai ro sek ka ngau hriam takhin ka lo se hlum vekange ti na tho thura azuang ta thar bok
zol dumi ero lo nui main doi thiam te himin musit viau lo te ti pa in an phun zui sapa chuta thonga chule ya vial top topin du tok ro ti aring taka avin dar no ka ero anu ya za ti siat takhian kil khata alo nui dir ngara zol dumi po chuan du tok ve mai bokin doi thiam laka phim khurang che ka kha idin hun turani ang set poila man kher lovang tin dar no kalam chu a hoi pheile ta zoka zol dumi chuan dar nok tu na tang chuan khoi ki pa ke ni pathum hi kanin zui angai to don ani kan na tho tur hi ana mai lo hle dona kim chang ta ka hil che po kala duri lo tin nang po ila in pe chi alo bok in pe tak tak nuwa ero en kim ka hilang che danero izo mangai thumang atia dar no ka thung chuan hriat thiam lo mel fe hian dan zom turani dan zom hi ka thiam lo lam takania sin lo ti in zol du mi chuan dani zom nge yangai pakhan na chuan hei hiani mei chela ka phim khuram che tu nai thian nu than chingi po hi i nai ri tur ani lova atile ta zela dar no kamit menga danglam ta dai mai he thila hian ching pui nu lu tum hlek sung che ani hian eng thil sual ma ti lo ti na ding hluaya zol du mi thung chuan dar nok hei hi isia tangai email malian ber mai thil ti thei tak boxi hian ipian tur thu asiat khan doihla acham vele a imei che mangai masaber chu doi thiam alani anga ani chu email ma pa chia lo alani don bok ti hiani ati meu chuan thonga po amenko ko bai kan ching pui hi doi thiam sual tak alani don itina chu ani em lovang chumo ati le a zol du mi chuan ani nge yang ti ka tiam theilo che ni ma sela ani nge yang ti ero karing ani hi imanga yani ti ka sia amma saberani bok chu thil chiang sa ani inai to tura ni lo katilo ala ka phim khur ingai katimai chawani atia thonga chu lo in rol in I mola ni lo vek poin I ani talang singi hi isoyang mi chu ani lo ti hinangin min lap mangai don ti ka chian tluk zetin ka chiang ani aron ti rama zol dumi po atopa nui ve suin thonga ipa chian nu kani ti kha han se photla zai lo chuari lo phodro singi hi tu na doi athiam ka ti reng lo ni ma sela kan mel ma pa doi la cham kha achak em kera singi po hi tharau dangin an la lu chilang chumi om zia chu ani hi mun ruak ani an la lu chil ngai bokang chumi a chuan van duai thak takin ti thei engma in nei don lo ati vele an zan ria bar na mun po chu an chua san le ta zoka kalpain an la ti reng thung an mel ma pa ber po zol dumi tak ngel po hian ala hre chiang bi khau lo thonga chuan nang hi tu chiang ei ni chu tiang thilani ta ka chuan nang te po hi ini na chiang taka kan ria ani ngot lo chuan kan ring thei lo wang che ati velea zol dumi po chuan hre thiam takin doi thiam lal ruang ale zang ka kite fanu kani e dar nokan ana alen chuat heinan hun rei tak kalo ngak to ni ati vele a ti chuan an tumram lampan chuan an kal ta zela zan laya pel ta ome zol du mi chuan kan nai to kan ma son dil pakhata oma chumi chunga chuan kan lutang tuin hleu thiam tura ka ngai ngota ti in ama chuan ma hruai ta zoka an kal zela thuya kal to lo an mama ya chuan dil lian lutuk lo phim tak lo tling kiau mai chu an pan ta thuya thonga chu dil chunga chuan zuan thak mai han tum ngota zol dumi chuan lo dang thuin ngoite he dil lu to hi chuak le an wang khopania iman mo lutuk lo ti in dar no ka thung chuan dil chu a han bel chiang thata ani po chuan lungte charin han vom lu mai han tum peka zol dumi bok chuan
in nau pan atin la pai hlei thei me lo chu ni hi vom thla hlek su he dil hi zan in bak chu mu thein aom le to lovang kum som dan zela voi khat chi mu thein aron in lar thin ani kan che ta phel thiang lo ti khalo hre chiang hle photeu atile ta dil chu kal hualin engemo achama thonga ero lo nui thu in mel chu tha chiang ani enula zet hi chu min handu vesela zong alom na turani don phot chuan mual za po ka van mai talong tin zol du mi chu athlek le vang thina dar no ka po chuan thlek vele zap thinin ngoite sola duai chuan among borate hretem chu ka ti deu atang ne mero du thu sa mani ti thop satin zol du mi chu an mani lampan chuan aron kal na ya an benga chuan ron potin inril ru pero thil dang lo ngai tu chen lo teu ron ti le in thonga pek chuan i tang ne ma voi khan min kuala thlamuang takin tu ya khan kazuang thla thei nge yang ngoite ke ni hidam takin kan suak le thei kher lo mai theya pupola pumpel nan tal po in pelo lo mai te a han tia zol du mi chuan thonga chukuk lol pa in ngoi makro dam takin kan suak le ve kang ti ring lel su i thil tiang kima nangma in ring tok turani ti in ain peita ani mel soi chun zom le in ring ro le in ti tur chu atla chopin in tong to mayang in pa te ve ve kha he muna hian an lo lut to ani ti kha hrer u atile a dar no ka chuan i lo lut ve don lovem ni atile zol du mi po chuan he mun chunga khuan lu na tur aom dona lunglian tak pani in kara in lut don nia in lu nu loka a in khar leang ni ma sela in ron suadona ero honle angai dona chumi ti tur chuan helai muna hian kalo omanga yatin ni man moro hunin nga lo ti kha thei hil su atile a dar no ka te po chu tui chunga chuan an lut ta a an lut thuk zela an lut thuk tak zela chuan lunglian tak pani in alo kar che hi alo oma chumi chunga chuan an lut le ta a an lut nuwa ero chu lungpui chu aron in khara dar no ka chule hoi zavin thil mu dang po anei putar pakhat chuan aron thlek vangani thonga ero malam pan chuan a hleu zela chuta ero vau kam ni om tak hi an chuang chuak lola an malam an han hoi phei chu mei al hual chunga thingkung pakhat alo oma chuta chuan a unaw te ni nge tur pani te chu an lo phuara thonga chuan pan nai thuain mei chunga chuan lu a han tum vei ngota tlangwal pian thiam tak pakhat zok chu ron tong chuakin thonga ron lut su atia thonga ero atumati tlang ta thova chu chuan a hnung lama chuan nol phei dorin a che chuak thei mai lo dar no ka po chuan a hmu thei si lo thom chu hria in a chem pani chu ala chuaka a nara len vat bok in ring takading ka kha in a ching vanga chuta ron meng chuakin mu thei lo an ti thin ngai mai chu a mu thei ta zol du mi chuan dar no kha thil kha I thatani ngot lo chuan kha me al chunga khan in lut thei don lo alu kha valaro ron ti in dar no ka po chu anui suka thonga thung chuan a mu ve thei lo ti a kho sajia tang chuan a hriat thei thung an ma chuan mihring pian phung ang nei palian tak mai le mel che em mai zong emoti mai tura hmu chuak vet chuan dar no ka churon pan na in dar no ka po chuan rang tak ve kina pan na ya a chem po chu vai dok zokin fuero anei lem hleilova ama zok chu nung lama perzui nolin chu palian la chu anui zui huwa thum ser chur hian singmi te zinga kemin that theian omani chuan loman kalo pe ange tin anui ri po chu arap om hle to zoka thonga po chu ron in siam rem vele in azia ahan chua vele a chu palian anen chuan anin tia thuak o me
ngầu tum ve ka se atum na chu a hlo cham ve le ta dan no ka ai ma chuan aron leng thui dai mai ala tho chuak lok thei lo zui dar no ka ero aron tho chuak le chi a chu amit murong in thak dang lamin chu paliana po chuan chu alo mu mai lo nima sela ani po chu azam chuang ei lo dar no ka churang em a dok chuak puatin paliana zak noya chuan atol luta chuti rual vek chuan achem chu chho zong in apani chuan avai chuaka chu vele chu paliana po chu rak ruai in ake pahni atang chuan thisen dukhi aron chik chuaka kenei talo chu lei chara chuan tluhlom rengin thonga po aron zuang phei nga la chuta an pani chuan chu paliana chu an han chingron tatak taka arwang po mutla kani meu tolo chuta mei pui al hlua po chu aron mit ta veka an phuar be tlangwal pakhat chuan thaturin nilovasin ani kha he mun kan chuat theina na poimosin lungai mel fe hian aron ti chuaka thonga pek chuan chungte chu enga ngei soi masak lo ti in dar no ka thung chuan he mun hi kan chua sana ngai kan kalna lama khan kan kirle thuaya ngai alo ti ve bok khatiadar no ka ta thian dun dila an lu nu reivak lova khan dila tangin uikol an ron chuaka zol dumilam churon pan nai zelin chung uikol somzet tenen chuan anin ma chon chun zom ngal zol dumi chuan in ring takin meicher po alo buat sailok diam to khani tha abial lek to a tha abial vele chu a meicher ken chu meya athe thak angai ani ni masela chung uikol te chuan ron pan nai zelin an ron zuan ron tamai bok zol dumi po adoi manga lo in dang shamin uikol te po an tol nung roka ni maselan chetran mawang zokin chung uikol te chuan an nai man zel si thala abial pum hlum teu to kher mai zol dumi chuan abenga dar noka orol a hre theito anin peito ni ti po a hre chianga ni masela amei cherken la chu apia dewa athe thladai to thum chung uikol te la chuan an ron nai zela ati thei chun ati mai ngai don ta ni inalam uikol te po chuan an ron nai le zela pakhatina ron zuan na ata chu lo tol sonin uikol ke a chuan alo man saka chuta dila chuan the thla in uikol dang pakua zet te chuan an ron zuan ron le a zol dumi po chuan doi hla cham vele in a cham zong ma chuan uikol pakhat chuan aron sefu ta tlat mai ni ma selavan lam thlirin thla po abial felta chuta harsa takin a mei cher siam sa chu atial zunga dil lama chuan a the thlata uikol chuan an bei chhun zoma ataksa po an se nual ta mihring pa ngai tan dam chuan a chi anilo ni ma sela adoi mangalo in dang ve zelin reero adai to don lo ti ama chu achiang ber an hial ome dar no ka te po dil chunga chuan lut thuain lungpo chu alo in hong le to a man mo takalut zelin chu lungpui in kara po chuan an lut lang theita thonga chuan nu dolin midang zong chu chunglam zong chuan an hleu chho zela ni ma sela thonga kerek chuan cheltu anei ta tlat thum thonga chule hoi savin putar mel che fashan mai hian a kerek chu alo chel saka hamai nei to lo ti hriat tak mai chu putar nui mel chuan duom na re nga nei lo mei che si ni ber point he putar laka kher hi chuan a si ni bi kherina rin om lo chu putar la chuan tui thuk lam panin a hnuk zela dar no ka chuan chu ron mu in a thian pa chu aron pui vele a dar no ka ahan mu chiang zet chu putar chuan ka chemi kolani min ron pe ni lo zongin damin he mun hi ichua san le to lovang aron ti ni mai hian dar no ka chuan a hria dar no ka thung chuan pek atum mel lo kher mai chuta achem chu la chuakin chu putar po chu ameng bial ko
ko a hlim ti a mela tang chuan a chhiar thei dar no ka chuan pek tum ang takin a han lek ka nga chuta a chem phong jok chuan thei to pin chu putar po chu a ngok ta soka chu putar po in chutia set aron tho thut chu alo ring bik lo ni turani dar no ka chut na wang chuan a ching suka asam thur bum mai po chu dar suawin chu hun rem chang chu dar no ka te thian dun po chuan shathiamin chulai hmuna tang chuan chhozong in an hleu chho le a nima sela hnuai lama tang chuan putar rual mel chetak takan ron hleu chho ta chak mai an vai chuan siar sen po an ni meu lo an rak ruaya tui chung ma ni sela an rak thom chu rak thak takani dar no ka te po an ban fu teu thei hle nima sela thei to chua an hleu tak ngan nuwa chuan dil chu an hleu chuak thei ta dil kama chuan in beina alo la thleng cheu mai sakelian tak pa ni le uikol som rual zet loin ma chon te po chu an va pui thuaya zoldumi ero an sir dewa chuan lo let lo rengin dar no ka chuan a pan thuaya thonga ero amit meng adang ta dai mai azia chu ave ngalin chung uikol te po chu apan nai vele ta zoldumi choron meng siarin aron nui se ya dar no ka chuan engtin nge ka pui theyang che lo ti in zoldumi thung chuan i thisen kha ka hiama hian ta thuero ti in a o po a chaw hle to ani dar no ka po chuan a chem chu la chuakin a ban puam chu a han zai shoka a thisen po a chuak thadu hle mai zoldumi hliama po chuan noi kwaltan danin an lo se tam man hle a reilova zoldumi po chu zoi lokin apang tilum po chu adai ta tiela dar no ka po athilton me chuan atithin rim ningai turani a chempan hi chula chuakin chung uikol lam chu apan thui chung uikol te po chuan dar no ka chu lo muthuain anron po rona dar no ka po chuan arbom alo ta mai bik lo a chempan hi chu virkual puin lam athai le ta emoti mai turani akianga sakei pathum zet te po chu an om mai bik lo eng anga uikol po ni ma sela an tolve roka tin dar no ka chem bil ang takalang zokin asa fu apiang te chu an tol roka dil chunga chun an lut zel bok zoldumi po chu aron pa ngai chhota boka aron pui vele theita ti chuan chung uikol te chu an ron chuan a hmuna chuan an nor lut ta veka thla bial fel meu chuan chu dil po chu mu theilo turin akianga ram ngo te chuan a chhil pil le ta veka dar no kale thonga po an ha dewani ma na tholoi loin thonga chuan sa kan han chum so bora tui so chunga sa sang hlom lian tak ten sa anti dan tur ka she thiam chi lo ti in a u naw ni ngai tur te po chu lo nui ve mai bokin eng ma an la soilo zanarei lam toa chulai hmuna chuan eng han soina ni khuwa a kotolo bok nen chulai hmuna chuan an tluzal ta a an tluzal chu mumangin a chil le zui bok nen an nar ta ku ka ni chua fe nuwa po chulai hmuna chuan an la tluzal hloma zoldu mi chuan thoto teu ti tur ma ba kan la nei ti in theng hilem ni ati le a dar no ka te po in thlashung takaron tho chuakin ni alo tlang sang ang reng to a in thiam vak lo chung chuan an che zui ta soka tuk chuan po bar zui main vai bel zuk te siamin an ti ta hloma tlangwal pakhat zok chuan kei hi hlon do thanga fapa kei ru makani e tin ka kianga mi hi sangal riama fapa kei zola ni hi lo ti in an thla tu te u naw an ni zia kei ru ma chuan soi chun zom zelin ama bok chuan thonga nang chu kei mi zinga po idang lamani nang hi lasilal fanu partin singile kei chonga fapa nei chun inia ikumbi po alatam lo nang hi andar no ka hi ipui don ani
in pan hi hian in poimo tak zetani ati le a thonga thum chuan kan zawa in kan poimo avekang chumole poimo bi kero omma ila kan theina zon threwa kan poimo dan a in pluk vekin karing alo ti ve bok zol du mi thum chuan tuna chuan zuding lung omna kan zongang he lung omna hria hi mi pakhat chia oma ani chu a omna kan zon chuangai don ani atia dar no ka po chu lo in rol vele in adming hria em entia zon tur ngan yang alo tia zol du mi thum chuan aming dik tak chu singa ya ni ya lasi pasal tha ani ni masala in dona nu nung bera khan khang lung pathum te kha thuruk tat an ni ya lung pani te po aom na chin kan hret alovani zudinge ro lal sar zona khan lasi pasal tha hi akol tira ani chuan lal sar zona chu phat sanin he lung hi atlan siat puita ani aom na chin hi kan hret olova khawang khan in dona a ne na chang tho maila kan ti tur ber kan lo cham phata ani hemi awang hian ipa sar zona po siam tu in a om na mun tura a om tir ta zoka nang hi ilopian su angai phata ni atile ta zela chun zom le zel tur